Hello, hello. Chị bay vek ule in lo dam tlang em family atangin kalau lom le vek chawa tuna hian jing da ruk bor vel ani a vo in hi sang ni som ni le paruk zon ni som ni le pali ni lai ni ani chuan kalau lang le ta a masa in dam lo dam vong turin du sak na ka hlan chau a ti chuan vo in a chuan chi hrang hrang kalo ti lang dawn kantas te geranium te pawh tih fai leh ngai tawh thil chi hrang hrang ani mai hei daisy thi di te pawh rawn repot te ngai a chuan Jerusalem daisy te pawh tih fai te ngai a chu tiang chuan tih tur hi tam em mai a kan lo lang zel dawn nia saron te pawh hi lo par buk luih mai a hmuh nawm em mai ni chuan vo inah chuan geranium hnah then dan te hur lai enkol dan te kha karon soi le anga tih tur hi tam lutuka ka soi thin ang khan maw chuan tih tur eng ber nge kan tih dawn chu ka soi thei lo a lei tha han pek ve zeuh ren te ngai a tin geranium hi ka angai boka dei lei tha nge ni vitamin a han ka te chi hrang hrang han ti tur hi a awm teuh mai ni chuwang chuan a rawn lang ang kha lawm takin min lo thlir sak turin ka ngen hmasa chau ni chuti nih lo chuanin chaw charawi hian ka lo lang thina nge amal hian ka thlur bik thiam heng lo ama chuwang chuanin ka subscriber te viewer te khan min lo hre thiam dawn nia geranium hi han ti lang le phot thor mai lama chuan adik vek ani mai sap pui par po hi lo mawi ani an par tak tak hi chu maw lom om top boka sap pui par bo kan han ti par hlawm hlora lo mawi le em mai ni ti chuanin geranium hi atam khop mai a chuat a heng kan dah tlang lenga maw then fai tur tam lutuka chuwang chuanin geranium enkol dan te tin alo duk chan te kholum lutuk a zawh lo dan te kan rawn ti lang anga tichuan tukin zing chu ka zing thawh pui ka testimony chu mang an nia i chauh mai chuan i chakna a bei tham hle ani tih kha ka zing thawh pui ni zan ka hmuh dawna ka ril rual lo lang ani a chauh chang ni a awm thin a sual wang a hliam tuarin kan lo chau ve thin ni mihring tumah hi kan ngai reng thei si lo maw chungah chuan kan lo chau le thin a mahse lalpan min lo ti dam le thin a a thu hmangin min lo ti dama nan kan dam le vong mai thin ani nang ni pawh in nih tho ka ring lalpa thu hi chu a tha vel vek ani eng pawh hi maw chuwang chuan lalpa nei tu dang lam na chu eng kim a lung awi na hi ni tih kha khan a form kim vek mai hian ka hria maw eng kim a lung awi lo mai la lalpa awang tal hian kan lung awi fo te pawh kha a lo pawimawh ani tira eng kim a lung awi na lalpa nei tu dang lam na chu eng kim a lung awi na hi ni a ti mau mai sia la siam tu khan maw eng kimah hian kan lung awi kha a pawimawh hle dawn ani geranium hi tih fai ve reng an ngai nih chu maw kut rual kut lum te hi a ngei a
ama enge lo eng neu te ti fai reng a ngai awangin in dai a harani chumo ma ro chu ka ti fai ve reng ka thei top chu ka chua ve ta ama hei hi ludo orange chania hei ti fai han tia he tiang neu hi mo ti fai nga hi om ve reng thin ani khang kha kalo ti fai in ti fai ve reng chungai don ani mo chu ti lo chuanin nge ni alo tar to mai thina azik te kha in lo thlia ka nga zik nong te khamo in lo thlia ka nga atar lo mai don ani in che thiam em o ka soi chu chuwang chuanin en kol ngun anga ya geranium hitin fura bik hian geranium chu lei tha enge compost lampang chi hrim pek lo tur kan pe ni pon phul khat lep te kha chi sok khat te le khi azung hnai lawa kan pe thinang chuan a khat tokin tui kha kan pe zeuanga apak chu engma hi angai lo top ani mai npk hi ka pe mai thina sok khat lek te hi chu tok em maya chu wang chuanin hei an lo that pui zok dai mo chuan hi viva corolina ani hi ka vi nu na nia hi mo em viva corolina ni a ku hian a zo vak lo ni a par hi a lian thei tu mo viva corolina hi wang chuan te po hian ni a chuan ta hian mi fil rose ki alo om boka hetia kan then zeu hian a kar lungphur omte an lo tlanol nola ti chuan i lungphur te tin a hna pangangina a ei thin te kha intinge ka ti ang kan lo mu thina kan lo then fai reng ka chuan pangang po hian an bawm hman don lo ani chuwang chuanin hei pangang ka na te po ka nei tho ani ma se ka ron tilang seng don lo mo voi khatha chuan he tilai mi tuye lo mamo ni hi tuye lo mamo ko ro ve ka hi apar hi moi em mai mo he thil hi tui pe ka ngai ro asur renga ma sei chu mun hula ka da wangin hei chuan thil pakhat kalawm na deuh kalo hrit ang chunga hei greenhouse ve ang reng hi ka neia in mu fawanga then chuan mo kan en tir lok ang chu azau lo ani ka greenhouse hi mo fisom ni le pali le fisom pahnih vela zau te chau hi ka nei ni chu hemi hi a thingin ti mai thei masini satlu tuk changa seitnet lo om ve an ding zok nan khan alo thave e bakan pamin zar sakani chuan ani a heng laia hetia thil ka da nge ro sur hei ka greenhouse hi a phui lo lu tu kani chu a chan chu a hlui mana horticulture in a min pek reito cyclone rimalina abei khabi greenhouse hlui kan thia mo long thua kan zar ingma kan ching ta man lawa khami khani a chumi hlui chu a chung khu ti kan hmana wangin a fit dan dik takin kan fit lo ta ni chuwang chuanin hei a far tluk mai tu na phun ro asur him o far tluk mai mo a chung hi a hul lo ani mar chu hul chin chu lo ama tin ange khami a chung ro sura no ro na salut tuka khachuanin I a the ve thina ku tuk ver ve ang reng deuh khu kan hona wangin khami ni wangin tui pek lo chuanin an lo khoro ve veka chumi chu ka thia nu cross te khanin tui hei greenhouse drip ang mo drip pipe ang hi an ti thina wang khan mani horticulture fera khanin an dor te kha chiang nial lo deuhin ka ti lan saka an lom ve em hemi te chung khoi mi fel chung kwa an ni a chuwang chuanin numoi te
atia ma sei sa kha min lo thona min lo surprise a WhatsApp ma sei se ka hong theilok thin lawa ka mu lo wangin min hrila kan en chu e drip pipe hi mo e a thlo di min fis sak do ni chu cross te chung kwa khan an chunga kalom em a an nu pa in an hmel tha box an fel box ya mo ei khongai tu hi tam tak hi ka nei thina ka van nei tak em ti ro pathian mal som na ka don hi ei aro pui ka ti a chuwang chuanin heng te hi engwange kan ti chuan Philippi bunglia khan aziaka lalpa chuan lom fo ro ka ti le pek thinang lom ro indo theizia mi zong zong hrian ni ro se lalpa chu a hnai engkima tong trai le dilin indu na te chu lalpa hna thlen fo ro atia pathian thlamuan na rilru reng hria sen lo khan a om puyang zo ti pathian thlamuan na rilru reng hria sen lo chi hrang hi om thina chuwang chuan a chang in hasiam tun kalungai na chang in kalo lom thin lo oma le lo om lo ama kutin min veng zel thin min hruai zel thin ati ang dewin a khongai tu hmangai tu hi kalo nei thina kalom em tin pangpar zuar ve tho ma ngur chunga phan kalom em maya mami hi ka ti maya mami ma nguri nia lal than ngur za hawa nia ma hi pangpar zuar se sia sona hian tun han kan treasure ni lai ania mania nge apang par ka le sak na kha sang ka zanga la in min lo discount na ka thun sak vek to hnunga khanin min lo pelet le ni chu sang kha zanga chu min ron phone a mi mol nu nga tinge poisa khai lo thun vek ri got mi ron tia ka bak bo khom mai nge zia le ka tia ma se nge zia adik lo mi ka ti kha ka lo discount don cha discount ma che in lo thun veka tia oi ka van lom tak em tun lai chu kan hi thum kan chung ko hi cheng kan than hi ma ei thei tha som pa ni kan oma kan hau tak lu tu ka ni min lo discount thei chan ka deal ngam lo cha discount kha ka tia ani chan sang khat zanga ngot kha bin lo discount ni chu dik tak chuan tun lai chana cheng za tho chho po har sat nak lai lain mangur khat sang khat zanga kha min lo discount ni chu mo ka tiang khan hei keima nu te kanau fa te kha kan ina min lo bela ti chuanin kan chung kwa den e kan om ni thum vel tu kan ni chu ama ro chu pathian mal som na te kan dong thian ka channel kal tlang hian ni tin asang tel hian min lo dor thin a zetel te ka tiang khan dor tu hi ka nei reng pathian mal som ne ka don hi mo ka chiar seng lo ani top mai ni kalom top maya chuwang chuanin pathian a in nga luka hlu hi om lo hian ka hria ti hianin min lo dora min khongai tu tam tak hi ka nei ni ti kha voina hian koron soi chuak do a chang chuan kalungai ve thin ni chang kalo lom thin siam tun ni chin ka soi ang deuh khan lungai ni om thin mang an lai te po om thin ma se pathianin min om pui zela mo kalom zelang ti ang deuh khanin lom thu soi mai lo chu ti tur ka nei lo ani pathian hin kalom tak taka tin ka subscriber te po min du saka nimina min ron phone tu phei chu achunga kalom hle maya thu tam takte kan soya ani chuan ipangpar kat lai kha ka ena voice ri zai ka tok to ti ni chuma chuan ta chuan i thu soi te kalo ngai thla thina pangpar i khoi mel pa i thu soi te kalo ngai thla a ro pui ka tilu tuka ati a ama chan chin te ti hian ka vati kan buai dun sia jingkar ai rong bol ngai to no pang sikul kal ngai to kan tu te mo khalai kara kan in bia ka thian nu local po ka chon lei thei lo chu tiang khop chon kan in bia testimony te kan in share to nin chuta athir soi ni chhun tu karil ru khoi em tu chu ti hian ka vati oi nang le ke hi kan voi khat in biak na ni sia
enga ti te renge thil tam tak kan soile kha ka ti kavatia ania sin ni e keipo katum ain thil tam tak kha kan soi tur kalanga lu tu katia soiro hi katia ta chuan a thil soi pakhat chu ipang par kat lai kha ka ena ti voice ri zai ka tok to a ma se ipang par kat lai ka ril ru thil lo om chu ala par moi ala ui om lu tuk ikat khan i anei tu pangpar in kol tu khan ichiang ema la par thade uma se ikat khan aina sai na par don a par moi don aron chor no le anga abukanga a save te moi anga ti in ingai tu ikatani ti kha ka hmu a ta chia chuan keipo voice ri lai zai tok to ni ma ila lalpan katan thalo turin engma min re sak ngai lo ni ti kha min ria chhuah tira pangpar ikata a in chen lo lai te a save dik lo lai te a khoro lai te khatia ang in kada moi takal lo par chuak tur te I hisap ang chia khan lalpan keima thil fel lo om te ti fel tumin thei to pachua ti ka hriat khan kalom lut tuka ka hre chua ka ro pui ka ti lut tuka ti thu te kha nimin cha min ron ser chua ka ni chu alom om hle in ka hria chuwang chuanin pathian hmangai na ril ru reng hriat sin lo khan pathian khong ina khan min thlamwan don ni ti pathian thui min hril kha a ro pui atikani mo chu mi lo le a chuanin ka testimony pakhat chu karma safir lai khan kan chung te dam lo ka ron soi kha mo ta chuanin kan chung te dam lo ka soi kha I pathian hne na ka hmasial hian ka lo tong trai ni chu dik tak chuan thi tu rangai na kha mi hringa chuan alo omni a tho kha ama kha kum thum don laila da kum thum chung dai lai sti to ani wang khanin en kol hau tak ve don in a hriat ni mi hring tak angai to chuan ama ro chu pathian hian engkim ati thei pathian thu ni se ti in pathian kuta hian kan in hata ta chuan ni lai ni zinga darli vel atang khan a tho ha a boy ti khan kan pheya kan va ena a tho ha na salu tu ka ti chuanin Ebenezer hospital a khan mo a oma ti khanin ICU wa te ventilator mangten thok tir ani to ani ta chuanin fera khan ka thudu boxi ka ril ru hi boy ema chung khat kan nei tam boxi lo ka chung te nei chunan ni boxi ta chuan ka ril ru ha lu tu kha pathian hne na ti hian ka tong trai ni ama chuan pathian hne na ka tong trai hian thil dil hi ka nei lu tuk vak lo ni lom thu hi ka sai mai zel ta ma se tun tum khami tum kha chuanin pathian hne na hian dil ka nei ani chu lalpa min kalsan tir don ani pon min kalsan don ani po in kan fer chung chu anun na min chel sak ro ka ti ni chu mo ta chuanin ka tong trai ta I ma segin ka tong trai ni ka pathian in min chang niang chu taka testimony inrini khan fer kan zawa kan chaw khop mai in thiar lu thiar chu anin khatia anga hun kan man lai khan Sunday alonia Sunday chuan ka vakala chanchin te ka zot ve renga atlangwal eti in min hril thina ta chuanin ka vakal Sunday kan vakal chu ma mi hian ti hian min hril ro ani chu amak lu tuk ka thil ton chu apa ICU anda si atho ha si chuanin wat ada le tur kha chuanin atho ha nen mi tho ha chau poni lo dai lai ti phei chuan wat general wada da chi ni si lawa chuta chuan karil ru hi abei dong ve lu tuka mi dam lo te chu an in kana om pui tu te po an nga ke ni dam lo ve chu kan tu po kan nei lawa ta chuan kamang ang lu tuk nang la I buai box eng ma kan thil ngam thathum box si lo cha chuta buai mang ang taka kom lai chuan Dr. Thomas a hi lo kala ti ni chu chuanin min ron belhol maya min ron hel hriat biak ngoi a mak hi ka tilu tuka chuan mami enge in chan chin eng tin nge ipa chin ti ta khi min ron ti a ti
chuan Dr. Thomas te chu dik tak chuanin an hmel hria sa pawh ni lo a kan hme ke ni chuan kan hria aman min hrelo tih kha a chianga doctor an nia chhung khat pawh kan ni hek lo maro chu mak ve zia chu chutah tak chuan sar hi an lo tia an staff te chuan an lo za em a tah chuan kazak hnuaiah ka banah hian min kaima mi local rawh le lutang le min tia min luh pui ta a ti staff room ah chuan bulah chuan sar enge i lo tih dawna ka ti a i nangmahni ka ngaih tuah chu ka lo kal ani hi tih thu kha a soya tih ka lawm khawp mai a chuan a staff te chuanin an lo chibai an lo buka sar an lo tian lo beluai a chutah tak chuanin keimah chuan thei tawp thluah in tran kala sar cabin kan mamu kha o ka ti a ti tah chuanin ma min cabin a mamu ni chu ziak hal ro a ti mulmul a tiamo chuanin an ziak hal mulmul a chuanin eng ti tur ngin nge a local ti ka zo khanin nangmahni ka ngai tuah wang cheuhin ka local min ti box sia ka hre thiam lo khawp mai ka lawm lut tuk kha chuan doctor chu a hole nghala ti chumini chuan mo reilo te tikhan kan ti fel khan a hole nghala chuan ka bai a sar bai o ka lawm lut tuk ania ti thu hi ka soya ti chutah chuanin ka a ho chia chu ka lawm lut tuk ka ku na ka trap topa ka lawm lut tuk ka trap topa chuan ka hoi chuak le chu Dr. Thomas reng kha ka hmu to lova tiamo a local man to nge ma se no panga tho kho chang ma min ming hril dan chan u khaminia Dr. Thomas kha Dr. Thomas a po din ka hrelo ati ni chu pathian ani local ka ti a tiamo ni adikang chu Dr. Thomas kal tlangin Dr. Thomas rilruwa pathian na thokani chu kan tong trai na pathian in a chang ni chawan lom ka tia tuna chuan milian angmain kabina nuam taka an omani chu ka soi chwa du na chan chu a eng zonga thil kan thlir hian Dr. Thomas an keima ni min khongai awanga a local chan kha kan ngai to khan i chapo du chu ni lang chuan mihring takin in ti hmel hriat nei fashanin Dr. Thomas a keima ni hmel hriat ni om fashan te pona soi theiang amaro chu ani lo ke ni chuan Dr. Thomas a kal tlangin pathian a local kan ti mo aro pui hi kan ti lut tuka ma min hril lai chuan kan hnu ka ula ka trapa ka lawm lut tuka ni chu mo chu wang chuanin ka ron soi chhuwa du na chan chu lalpa a hian kan lawm fo hi avan poimo tak em mo lalpa a chuan lawm fo ro ka ti le pek thinang lawm ro indo thei zia mi zong song hriat ni lo se lalpa chu hnaye lalpa a kan lawm hian lalpa chu lo hnai thin o chuwang chuan lalpa a lawm fo hi kan zir hi avan poimo tak em ti kha tukin zing chu enga ti te renge ka testimony ka ron share chuak chak lut tuk chaw chan chu anu pakhatina min lo biak na a testimony voice ri zai tok to poina nangin nangpona pangpar ihria chian em ikat amoi lai tak ikat khan alo chor chuak le don ti ihsap a ihria chian awanga kat inia keipo voice ri zai non po ni ila lalpan kapat thalo lai te min siam saka doctor te mangin ti khan ti thu vel te kha aron se aro pui hi ka til tuka a eng zong hian thil kan thlir chuan a lang fi ani aron soi dan chuan a eng zong thil thlir te i ron ti thina ta chuan zan kha chu electric enga khan fia dewin thil hi ka hmu a pon ka wa chhuak a thim zong ka thlir chuan khuwa thim vek engma po ka hmu fia theilova chuwang chuan engkim mai hi thlir dan dik a eng zong kan thlir hi avan lo poimo tak em ti thu kha ani po cho min lo hril mol ta ni chu ka hlim ve em maya chu taka chu lom lal rut moi hla sakin lalpa nei tu danglam na chu eng kimalung oi na hi ani ti alo sak kha alo dikani ti kha tukin zing chu kan ron soi chuak du ani chu hei pantas te po a hral tur kan nei le ta hei tha em maya
a rong hi ma se la hriat lo ani chu maw a then chuan ron ku muma a ron ku mum po hi eng rong in nge parang a pink nge a white nge ti kha al a hriat lut tuk lo pantas hi maw pantas kha a mawi em maya a enge a par a buk hian hemi pantas hi thlanni an ni to ani chu maw ka report atang khan thla ti ni to tuna hian an par hi a chuai lai takani par chuai piang hi ka pai thina mo keima se an ron ku muma pakhat pani pathum pali panga paruk pasat somni don chuangin somni chuang don an ron par don heng te po hi mo chuwang chuanin a ange a chuai piang a bala piang kan payanga ti chuan an lo ku mumanga an lo zor thale zel don ani kan pangpar te that takin kan en kolanga ti chuan pathian nin vo inni hun hi mang ila dik tak chuan dam lo te lo dam vong vong ula ka ti lai khan ICU wa thoha deuh chung chuan lo dam vong vong ro ti mai hi chu angai thlak hi anom rualin i enge ICU ventilator a thok tir ngaia kan om lai hi chuan engmah hi kan nuna hian alang to lo ni lalpa ba hi chu i beisei hi om to lo thini ma se kan beisei chu i hlasiam tun ngai man i om ka tong chan lalpa atiam deuh khan kan beisei hi kan chiana lalpa dik tak leile wan siam tu lal ber hmangai tu lalpa kan in nga tak tak chan in nga na tlak hi awan lo ni em ti te kha weina hianin ka sai tel do a i chuwang chuanin ilunga yim imang ang thinem lalpa chu anai reng ani mo i chuwang chan hurrit abota kalvaria lalpa chu anai ani ti in la siam tu na ti a kalvaria chan lalpa anaya meile chhumte a in lar lalpa anai ti hriat nan ti angin lalpa anai ani ti hri chunga vo in hi kan hun kan man theina turin MNN family chuan du sakna sang ber ran chawa damlo te lo dam vong vong turin vo in nia hianin du sakna ka hlan le chawani ti chuan in pentas kha du ho kha ti hian hei arong ala hriat vak lawa hei in du chuanin min lo kolanga WhatsApp call in min lo call don nia WhatsApp message kha i kachhiar theilo ni chu call pa ngai po khan min lo call chuan kalo call back zel don chu min bedu in om chuan ti chuan kan location kha tlang nuam veng thar primary school 2 opposite a kan oma min ron zon dan tur chu moitei MNN ti amin zon kha angai ni zo nu ni pi zo nu ni min ti thina zo nu ni ti amin zon chuan min hudon lo achan chu zo nun tin min ko ngai lawa zo nu ni ti amin ko tu hi chu pakhat a oma abo ral to amo sang ni le pathum kum bor vel nge ka kana boral to chu cha chan zo nu ni ti hian zo nun ti hlir hiamin ko thina chuwang chuan zo nu ni ti in min ko lawa I pimoi te ti hlir in min kowa kan omna location kha tlang nuam veng thar primary school 2 opposite a kan om kulikon atanga St Paul's lam konga lo chowa kon chwa chawa vei lam sai khama kon ro ta chuk thlak char charin kong chhaka Presbyterian biak inoma kong thlanga primary school 2 a omani chu ti chuanin local in du chuan ta chuan min lo zonga nga ka phone number po kha thumbnail a ka lo da tel to don nia chuan vo in ni hun nuam taka kan man theinan lalpan veng chawin mal som chaw ro se lo dam vong vong turin dam lo ti du sakna sang ber ka hlan chaw ni man nuam vek